pakhat han sale lokila kohar lave kohar ina te tleivar zana te thala te nan sana sa namoi tak mai nia tawpna nia ka hringnun hi ral hunin ti Christian habu number zanga som ni pali tawpna nia ka hringnun hi ral hunin tina tui fon tim ka nai kaya ral wan na van ka tlen ding lumai ya bovang ka tlarau ka chuani ya chura van ko tlen moya khian drums nen guitar nen zai hu thut kha khuang nen moi ta khana sak thei ni chang thum na hi tui pui thim ra ram ma van ko thler han thlen chu ti hian hi na thil tu tam tak hian an hring sual thina tui pui thim ral rama ti turani ral rama ti do turani ral rama van ko thler an thlen chu ti chu dik lawa van ko thler chu ral rama ni lawa tui pui thim ral rama van ko thler an thlen chu ti turani tui pui thim ral rama van ko thler an thlen chu en dia lo na sa ni sa tua ni chu rama vanang ya wal vene ena ya moi kan sa wal van ko thler moya du to le potang